ole tun tum chu kan Mizo nula ngei thu po si hanen ho ta ila hei hian ril ru article thoya ril ru te po atina ang ring riau maya ta chuan milim lo langa chuanin Mizo tlangvalte na simin an choklai thalak kha tiang hian mu tur lo oma chuna caption a hian he tiang hian a ron zia ka he tiang hnathawk thini ni chuan bialnu emo nupui atan Mizo nula be sei su I phulo khothlang lama khuan tuikuk meichia Mizo pasal nei an tam khulama khuan ran ngau izong don nia ti in thuron po sani hei tarmit vuwa khu nia zo sang pui chin za hi he tiang hian in kan Mizo mi pa te angai san lutuk lem lo thu aron po sa ama hin da sang viawim ni o ti te karil ro chuan a oma kut hnathawk mo khatiang ang cement berle loya chok thin in hlo fa thin mi ini chuan bialnu emo nu pui tura tan chuan in Mizo meichhia te hi chu be sei te su aron tia ta chun nia ngai dan pani khom the he tu po saron da na hian aril ru hi a hrisel lo hle ti zong ina ti theya kong le lama chuanin aril ru hi a hrisel tin a soi thei boka engwangin nge hrisel kan ti chuan tunlai Mizo meichhia ti hen suman du lutuka chuan chuanin kut hnathawk hemi in hlo fa thin mani pocket money tur chung te ti boilawa tuak ve tang thin manin tawdel tum tlat mi hi an ngaihzawng lem to lawa street boy kan tiang chi kholaya enge nar tak taka danglam deuh dewa in chei ang chi te bike ne na tinga chak tak taka tlan pot ang chi te kha chung te chom hlom kan ti don nge ni khang ang chi ho le mi ho safa kan tiang chi te chung te nei che na khovel in ti ta tu taka tual lim thin te kha khang mi te khan zong to ni ati na po kha ni thein ka ria ta chuan chu tiang anga mi hausa chung kwa ami ini lave mo sumi nei lo hle ani chuan chu Mizo nula te chuanin an Ngaihzawng thadu to lo reng thei deuh an zong ngat to maya mi chia te hianin na thon paybook si lawa pasal vaneya Ngaihzawng emo tianga vaneya in hlo thin kut hnathawk thin an lo ni chuanin nei hnuwa na tho ve ngaianga ti do na pe lo ang chi mo khatiang hi ka nei ni chuanin na tho tha ka ngai don sia thingtlanga te mo omanga yanga ti ang zong te po khanin angai to zel theya chu tiang ang chu kan pe to lo Mizo meichhia ti hian chung te wang chuanin mi om thei chung kwa mi hausa deuh lo chu kan Ngaihzawng tha pe to lo wani te ma tar lam deuh an lo ni pon pathloi poisa nei phot chuanin kan pui ti to lo ati na khatiang ang wangai thei tur khanin kan Mizo mi pa te khonga ya wang zo khan mo he tiang hian Mizo anulat pui te kha ron tai de oran khanin he tiang hian thu ron pos ani them o ti kha ri ro chuan oma chuan le lam han thir chuanin ama hi in da sang ve hle maya ama ngei po hianin sum nei lo chu enga tan vakati lo bial pa tur pon mo nu pasal tur tan ngat phei chuanin chowang chuanin tlema hausa le om thei deuh an ni lo chuan ka Ngaihzawng boi pe lo nga na tlak tak chuang lo ti ang chi khatiang ang ril ru pu kha ani thei mo ta chuanin Mizo meichhia te hianin keima ril ru ang tho hi an puwa an Ngaihzawng tha pe chuang lo chu ni inin hlo thina he tiang anga berlei lue kong sira te mo na in lo thok thina khatiang in hlo fa chopin ni kha chuanin khothlang lama tuikuk nula emo khatiang ang chi te kha zu zong taula ti na ang deuh ni tura ke chun kan nga ya chuting chun ngai dan pani kha he thu po sa he na om thei tlat mai ne engpo ni sela enge kan ngai dan te po comment section lama khan han soi ve ta ila ti chon he comment na hian tam khop maya zon siami comment hi entaila ke chu ki tiang thokhi ka du jok dai pasal ten kan tan thei to phan chu se ke nin in lama
an lo ho ngak le me min lo thlir tlai ti ni la alo ho ve le thei to pa lo duat ka chak ron tia a tha khop mai li chuan za mam pui hianin zaklo e mai ka mi chet pui mani sela over ka ti mizo mi pa hian an du bi ke mem ka ring lo che kut ke ki ma na thok thia anom hi alom zok viewin ka ria eng hnathawk po ni se kan hlim puya christian chung ko kan din pui thei an ni chuan a thamai lovem ni enge hrem hun nen adang lam na ka ti ve tlat ti na ron post ve boka ron comment ve boka nya adik view mai ti chuan adang han en le taila elvilian ki ma hian mizo mi pa hetiang a hnathawk hi kan tam bera kan mizo nula chelo ve deu ko shan nei khotlanga mi pa ngai deu chu in leng senior vek hlom don ani hi mi pa khi tianga taima taka hnathawk tu man nei in tum lo si chuan a post tu hian do ta soilo mizo mi chiate a per jok chewani ron tia nia adik view mai hi ke ka ngai dan deu ani tlat a post dana hian mo chen khat chuanin chapo wang le ka tiang ang mizo mi pa te i lo lutuk ang che hetiang hnathawk kha ngai sang lo lutuk ang kha a ron ni chi lawa ke jon ka ngai dewa ti chuan nun par hianin kut hnathawk mi a musit ve khang lang e monile ke chu kan pa hian lung a vom khom thina mizo mi padik takani bok ka chuang te sin hnathawk tura piang tho she nei mi alo chung ko tan an thok thin hian a chuan om zok dai ka ti tho she nei lo hian za puyom fe zok aron ti boka engai dang ha phir thoi mai ni ta chon thing kha chuan in ka soita kang khan a post tu ril ru diklo wang shim le mizo mi pa te hetiang ang thok thin chu angai sang lem lo tiang zonga ron ngai kha anoma thing kha chuan in kan mizo mi chiate zo kha ron perani sum nei lo chu enga tan wa kan tilawani tiang zong khanin an ngai boka ta khan engen ngai ve dan ke chuan in kan nula te hi apir ka ti zok ka ngai dana chuan mo i chuan vana hian le kan mizo nula te in comment dan tlang pui le in soi dana chuan in lo felin mizo mi pa kut na thokin ngai sang thar hlom ta khop mai lungremin ka in hlo thina simen po ka chok thin ka singala vacancy lo me min lo be chur ru le ron te eva be chur te vana fana hi mo angai sa no me mai ta chuan hei comment tam zo ka hianin mizo mi pa kut na thok khi ke chuan ka ngai sang zo mani kut khui nge ya in chei thin te mani tho chua nge ya khatianga lir thei te niang chu khang zong in to del thina te kha ka ngai sang jok ti hi mizo nula comment zinga hian an tam em mani chuta chuan nia hei hi kan ril ru tak nge ni ya thuziak chia hianin aral don ti te chu kai ni wa shiat pha kha ni to lawa ti chuan ma mi rau te hian ke chu nam dang mi pasalan ne ya lal nu ni ai chuan mizo mi paro tuai khor po ka du jok na thok pe lo ai chuan ma ni kut le ke nge ya che chuak mizo mi pa hi ka ngai sang ani mizo mi pa na thok i mu sit wangin i ngai san nam dang chu ni la i fa te kha mizo nam ron put tir hlek su nam dang an ne ya an fa te mizo nam an put tir le an hming le nam hming mizo pu ma se an thi sen kha nam dang ani to thau mizo mi pa kut na tho khi ke chuan ka ngai sang salute aron pe bokani thathi thei khop mai ti chuan rp hianin ke chu tho she nei lo eng po thok thei hi ka ngai sang ber an tai ma chungte an chom thei boka chuan pasalatan ka du boka ron tia nia hei mizo mi pa kut na thok ngai sang hi kan mizo nula te hen an lo tam zia he thu po satang po hianin aron lang de in ke chon ka ria chuwang chuanin mizo tlangvalte beidong lavela mani tho chua nge manga nun kan chena khatianga hun kan manga hi kan mizo nula te nan mu mai lawania tam zok hian then khat te chuanin le asum ringu takha an lo zong te po ni the maro chu hetiang ang zong thlat mi mo mizo mi padik tak zong mi hi an ta me mani ti la ya kha kan fui ve rengo cheu ni chu tiang chi chung ke po hei ti hian kala zong ve mek thawa chu wangin
đủ lệ đủ công à cái nhìn bèo số cái nhìn tre ton xí lầu tiếng đâu kha nên na kia na chu nên cần na ru bầu hi chu an la ron lang nol mai ang mi pa zo kin na har le hri om zok thok thei lo te ta na an thok lo mu sit ve khang lang ani mo mi pa zong zong hian kut na tho sang hi thiam tel ve ke la ti na ka la ya mi cherel ru put mang za puyom takani khi asim lo chuan a thlan tur po ama kian lai nga lo mai te se aron tia na khop mai ti chuan hlu te hian in na hi niam lu om lo asin tuna I mu si tak te hian chung ko an chom zo ti hengai tua tur ruina man tur po chung te di lan la tam lu tuk mani mamo mai ba ka chung ko ta nin ha na tlak ni in an thokani aron tia ni ke chu he tiang na thok hi ka ngai sang kan tho chu asang emo a hniam emo po ni seri nom le tai mataka kan tho chuan a thaber tin aron post aron comment ve boka hei comment zinga hianin kan Mizo nula ten tam khop maya ta chuanin kan Mizo mi pa te namdang aya an la thlan zia te mo tin an la du zok zia te le an la ngai san zia te kha an ron tilang sap sapa angai thatoma thamo nom ka ti view mai chu wang chuan zam la vela mani tho chu nge in cheila ting chuan in to del tumila chu kan Mizo nula te hianin an la du zoka an la zong ru me ka ni ti la ya kha kan soi lang le du chu wang chuanin apoi mo bera chuan in nga na tlak ni rin nom midik pathian tri mi mo kan ni kha poi mo len ka ria hausak lo te chu thur khana nia rui the thil la ka fi hlim tuma kan pha kang to ka pathian kan tria tin rin nom na ko nga te thei top kan chuat lat chuan chumi ra chuwa chuanin nula thatak kha aron ra chuak thrin ani le engpo ni sela comment na lama ha kan ngai dan te han soi ve tai la ima ngai dana chuan he zo sang pui chin za hianin ril ru koi tak puin he tiang hi ron post ni in ka ngai lawa kan Mizo tlangvalte sum le pai nga lutuk lo te ho hi kan nula te hianin enga tan fak kan ti talwem ni o sum nei dewan ni chon nam dang jok te po hi kan bel ta huam ni ina langi a ti thila Mizo nula te aron ka pa ke chon ka nga ye ngai dan han soi ve teule